in zawa in run moi TV a kalau lo ma cheu zir top ni zan a bazar chunga he chome zwarte anin shal dan te le an har sat to te kan bel chiang don ani koi atangin ngin lo ilokal lungleng atangin lungleng en tin ngin lo ilokal iko panin in tuna I thlai te hi ko van tho in ami oh chon man te to do ani mai haya na sang khat zanga chuan in engin yang hi darin za ta changin nge tho chan kan lo thlen dan chin ni sei thei lo a chang chon dar ria chatang te dar kwa te kan lo thlen dan mo a sei thei lo chuan in nak ting zing dar som thleng amin pho oh chuan I hetianga in chu me in shal zo lo te hi eng tin nge ti a heng lai a hianin mi kala kanin je pole nga mo ti ding kanin bom ral ve ma chuan in I mut bu te I lo keng top zel tina oh ken tok ve le chuan hetianga in pho chung hian har sat na te in em nei la ve ti hemi hun chu nga chuan har san na kan tok lo chuan in shal te hi a har ve thin em har ve e tun lai tak phei chu bo ru ka che in sala har thok mai kan lom nu tu ke oi lo in shal cheu don ya zot nem lo chenga I mo khui changin nge I lo kal sam tlang atangin chuan in ni le hei voina I chope lo ken te hei zong cha te hi I ding I lo ken a ke mani ta te kan lova kan ong king chuan I nangma ni motor nge ai na motor ka mang in man te hi nge nya mani chuan mo ti taxi a hanin I sang kharin garon mang thina pick up veli chu sang kha zanga chuan darin za thleng nge inin pho tan kan zo ma chu kan thu ve mai ni leng in mi ai ni chuan au zing kar vel an kan chu kan sel zo tlang pu ma chuan hetia anga in zor lo te in shal the lo te hi in sale tina mi kan petlom ve zela tiring kan ti sanga chong kan ti nyam ve le tel tel zel chuan in zir top ni zan nge in rin ni zan hi in rin ni zing I bazar tam chok zutop zan chan tir po an tama zing kara po zing kar taka hanan tamma mo zo tian in zan rei tak tak atang in lo in pho ta in mut bu ten keng em wan lum te chu kan kenga ma se chang chang nan mu man bik chong lo mo an kan thu tlai war ve le to pa chuan in hemi hi nangma ni zong cha tina mi oh hela mi ke man ni jong ta ne hai min thon ne le kan lom na tu ke he I boy ko me lo ti boy look zo ma saberin I khui atangin in local ni en tangin engin in local venin ven ni chuan in thlai te hi I ven vekin ami ven vekin chuan in man in ven man te hi atawem atlang pu chuan zanga ne za du kan bok I kan ko he cha mari kan ko tam bo kan nga de ten bo za du ten kan kala zanga ina de bok zanga le za du ki tlang pu ni chu eng ti ka chang khan in nge in pho ta in za ta chang khan in ke ni chu da de gal tangin da de chen de gal tang kan theng a kan thong ni chuan in lam ni lengin in thu em thulo zinga dar som le som da som vel hi to kan sing do tan to mi phe da kan kan time to to mo chu chuan in tianga in lo sei ba ti han in bu teng teng thin ami king lo he no pang kan no pang ka soy he onen to ba min pon num pakataken chuan in in thai te hi chuan nei a tin nei a nang mani ta nge in thai te nang mani thar ni in khar chu kan don ken mi ta ki don kan ne man lo ne wina mo ke azor nen ton mi ta kan ken khom ve de ti tianga in mo in shal lo te hi tin in ti zel sal da kan ngai to char char ni me som nga in sel top tin ka sel top achang chuan kan hon ve le zo chang kan nei chu kan lom nu tuk kan lo mi hey ka u te mel cha de ka bula han an chua ma sa verin khoi achangin in lo kala in chu me te hi in tin in ron ken No que no lo cual le robó. melret
mel ta sang le mo lung thu sang kan lo kan chan in tin nge in chup me te hin lo ken taxi in kan lo kan chen in taxi man te hi to be sang ka zanga ta bung ruwa kan nga cho me kan nga deu le kan mang tàu deu ma kan nga lem lo san sang khat te chuan in hei in pho chung hian in enge har sat na te in neim chuan dar eng za ta changin nge in pho bok Dar riat bol vel nyang. edu Dal riat velan nyang. chuan in enge nyang hei har sat na te in lo tok ve thinem har san na kan to chu jing da som thang bak ke kan thu le thei lo ma hei dor ten lo in hang ve a chuan kan in sel ral thin chuan in thlai te hi nang mani thar nge in khar chon kan thar te pon nia ma chen ko veng ta kan ken khom te pon nia Ma ni chuan kate. ma ni thar te nia chuan thing tlang kil khol de o chang te pon kan la ve thau min ron thon chui na ma chuan hei zan re thleng khang te in pho ta in mut pu te hi in keng hei so một bu kan keng wak lo chen kan driver top rel tang a te chuan in ni a shom ten tiam vot thei khop mai ka sig lai chuan ma in ti cha chi ne in lo in shal cheu don na o lo me me keng nge ni đi hun zol e ni chu chuan in lo in ting nge hei in chok me te hin ron kya chụp mẹ hi i cắn khát chọn tên ya cái attend cái mani thar tên ta hey mani thar hi cho lâu chỉ kiếm lâu thấy ta bazar pui cắn lâu khen na tuột bộ kal công man tam tak sen cắn lâu ngay về ta ni chút tiếng anga chuan kan ve nga thar te chuan in thing tlang a kan chung te ho thar te thì khan kan khát chong về thìn ta kan ta tên em bel khomin kan zuat thìn ni chu chuan dar eng za ta changin nge in pho chan kan in pho tran chia hi chun ke ni za yon chho phe chu dar thum tholeni vel hi tholeni le zir tom ni hi thing tlang thai thlen ni ni chu mo chu wang chuan i atlang queen tholeni a chuan dar thum chuanin zir tom ni a po jingkara dar thum ni sela dar thum ania chuanin dar dailam dar nga dar vel tang chuan thì khan kan kai va ti han in lo but pu te in keng mai chin nge in flavor tlang top zel driver ta tlang chang hi chu om ve thowa mo mut bu chop ming chuan keng ve e chin zuk chang te kan lo nei ve ta acha chu hei cha me zuar te kan in po deu vek ta kan in ven sak kun te po om ve ta mo chuan in ril alo cham ti han in hei hetang a chuk e tur ron zwar nge in non in lei top nge ti fin ten pai chin tiffin kan pai thin chuan in to per nan zir top zan hi nge in rin ni zing bazar tam zo in rin ni jing hi tam zo chuan in lo in shal lo tak te hin ting in ti atlaya kan sel vak mai in sel chan te omem suma chan tir ani top maya hemi chung changa chuan kan thut thei chan si atlema ni e sarkar hian kun na thok ho hi min support ma tun zpm sarkar apo kan be se na po hi sang mani achumi kara chon bazar pui sak nen keiniang thingtlang tanga local ho tan chuan mun hi achep ta ni dor pui veng chung hian kong dunga khan mi pui him tlan nan kan za kan him tlan nan atia thei top chuan ma chuan lan na meu mai ama ro chu atwal tu mi re thei te bok kan ni chu wang chuan thing tlang thlai tun ma subject bazar millennium center subject bazar ang khan khoilai amo hi aizol mun lai li ram ruak zau thadeu te khinan la mua tiang ang vela teng te khan milo ruwa man saksela hei channel en tu te chuan ti kha milo siat hei tu mayang milo englo siat pui ve sela milo siat pui ve sela ka tingot mai kan har sat na hi ama saberin khui achangin nge idaw kala dar long khwa tang
anh đi chuan eng tin nge I thlai te hi I ron ken a then hi chu keimani tharania ờ chuan then khat hi chu kan khwa mi kan khar chhon vele darin zata changin nge in pho chan chang chuan kan thleng ma dar riat dar kwa vela tang ten pon kan thua ờ chang chuan som pakata te pawh kan ron thleng thì han in mut pu te hi in lo keng mai zel vi o kan kenga ma se kan mu man vak lo kan tleivar ni mai ti hian kan thu char char mai chuanin nangma inom na lai bi khi mo ni lengin in pho nge zan tira chen in pho zana ti hian kan in phowa chuan khwa lo vara dor nei tu ten lo kan hi chuan kan in seng amaya kan in seng le mai hetianga darlong an in ni ta chuanin I darlong atanga in lo kalman te hi to wem zanti le som thum ania chuan kan thlai phur mana han be khata an cheng za zel kan choi bok ni chu chuanin zir top zan nge in rin ni za in rin di zing bazar tam zo zirtop zana hianin a khar chhong ho an lo kal tlang puya chuan in rin zinga hian chuan amala le ho zinga chuan an tam deuh zawk chuanin in lo hi in chokme te hi in shal lo te hi en ting en ti chu tlom te te ten chu kan lang na aya tlom te po kan han se langai chang ama chan chu thut na nget kan nei lawa hetia dor nei tu ten lo kal chuan in senga ngai thina wang hian mo khowar rual hi chuan kan tal buai ni ber mai thì I lo in shal cheu don ya o kan lo me o I ma sa berin khoi khwa atangin ngi local tlung vel atangin chuanin hei in chokme te hi in tingin ken I motor ke ni asang sangin kan kala tlung vel chang han kal kan tamamo then pick up ate sumo ate ke ni chu ikovanin kan kal ta mo pali kan kala chan tam mai motor kal tlung vel chang chan in lo in motor man na hianin in seng ne me seng tlem ve artui bom anga te po hianin so a chunga khanin zang deuh pawm se somnga tho an choya a ri deuh pon somnga ten chan an hna te pawh mo hei ar chobek te a ri dana zir ten kan choya te lamok ang khan chuanin I engtinge in chokme in shal lo te hi engtinge ti chin rom deuh te sel te ngai a hral ho hun to chuan mo hei thutna to lo anga phei chuan ke ni chu tung vel hi tlang puin hei tlai deuh thleng kan om ve hlom lo awang hianin chumi ma ho hun ma sel zo chu ni la nei chuan china hanin mi kalo kom ve nal to a hei I chut na te hi inin dai lawa chut na in pho na hi in nei lawa nangma lama in buai ve ke tak hi hei lai hi ka u ten ni ta mo ka u chia te chuanin an ni chuanin min kian phal lu tu kan ni chu mo thut hei za som ni te hei thil kalanga ang chung te chuanin heta po dawhkana po pho lo hian min kian thei amo ma ro chu tun Christmas don vel khanin I dor pui le local council ami hetlai ram du ti te khanin I thlang lama lo chuan helai upapol en chol na thleng chaklama chuan a zor thei lo chu an tia kan ti lui dewa ke chuanin hei mi malram dawhkan ang te chu ka ti ve deuh ni chu mo ka ti lui ma se manin du em te min non ti ve tho ni chu mo hei phal teuin ka u te chuanin ama ta an dawhkan ania min kian ma se chuanin ka pho thangam lawa thing phang ma le balhla chu thei ania thei chome chu khulama zo turan tia chang chuan khu ta te khwan ka su da helai apo ka da ngam lo mo ma ni de ko chang Christmas don da le chuan chu ni deuh mai bak chu ka buai lem lo ke ma tak ni zan hei in chokme te hi nangma ni thar nge in khar chon ke ma tak hi ka
kan thar vak lo ei lo ko nei vak lo mo in wan yet yang in mo vela lem te le ka khar khom ni te kan chuanin hei dar tuna han dar som le minute som li panga ania tlai ve to lu tuka inin pho hun pot ai zan lai ve to a tianga hian nang mani mutbu amin ron ken o ani mei ka da ta hian ke chu chu ka boy lem lo ke mi dang ang chuan mo to han a om thawa in chunga hian an ni nga la mo ka u te in chu chuan ka tan chuan a boy thak lo mo pu vel po le mama ale kan nom lu tuke o ama saberin khui changin nge iron kala acting nge thlai te hi iron ken sum sui changin ka rong kala mo sumo ka ron mang ve to pa jan rong kal kan chian do rin chu chu ni ani chu in motor mana in sumo man mana yanin inin seng nem ve seng ni me kan in seng ni ma thai kan ken nem lo phei chanin kan ril ru hal duk tu san kan kan ta ve ani big si lo mo thing tlang atang kan ta ve in dai lo ta hei chung te thil vel te kan lo la ve thing bok se mo kan lo lep ve du bok se a chang charin mali thil ken tam lo phei chanin lep vak lo kon kan ho ve ja ni le hemi in shal zo lo te hi engting nge ti thal zo lo vak chu kan nei lo i tlom deuh deuhin sit vela thurai tur hei ni leng thu tur ve ni kan bel thina kan pe top je chuanin darin zat achangin nge nin pho chan hei tu nang kan thlen hun hun nang hi ni nei kan thlen ma le kan in pho ma heng lai vela hian thu dan phal lo mo an phal lo char charatian kan tu na po hian phal vak chang lo a thutna tur kan nei chang si lo bazar an la sa zo si lo mo soloma han thutna tur min siam saka han thingtlang thutna tur an ti puzorama in lampang an ti ha kan leng lo na sa sia yan min not ve mo som ve tu chuan hetianga in lo in thut zana changin lo thu to ta hetianga hianin in mutpu hi in king tuk chel ti o puan lum kan kenga tyang kan thutna hnunga te hang kan mu ve ta pa mo tlem mut tlem mi kan kenga kan lo nu to ke khui achangin in lo kal malum thu tan chuan ingin nge lo kal kan thlai nei dan a zir me changin pick up in na chang le 800 ten mo ten chan dan a zir ni in motor man te hi in seng nem chinen 800 ta kan kalyan sang khatanya pick up a sang chuan in chome zor te hi nang mani thar nge in khar chon kan thar te pon ni poka then thenam kho veng ta ka rang thar be thau bok ta mo chuan dan in shal zo lo te hi engting in ti chin kan sem kwal ve me heng la han ya sia te kan pe ya anga saber na khui chang nge in lo kal mo lung thu tangin malung thu engin nge lo kal ke ni ta ki chu ikovan nang chi ja atang khui ni ko van ni mang na sa ti na mi a then chuan hei ate in lo enge ma pu in kal na ang chi kha pick up mo chuan hetiang ang motor in man te hi atawem be kang jong hian kan kal thui thina ke nge ho chuan mo hei he ang sa be ki be khat zain yang be khat ho hi beng mo chuan in chome in lo phurna hei in ron phur dan te hian yang har sign tiem nge a shi om ten ke a chang chuan o she om ve thin tho eng tia she om ti ang jong a hau takem hau ta ke hau tak chuanin dan za ta changin nge nin pho ji ti hian za na tang he te kan in pho tang to pa ma se jin dar som hi in zor pa ngai chu min thal chin nan ni ta mo hi kan in thal zo do hianin in thal te har hianin a boi thak ve kan boi na ve pakhat ani hei hi mo inin shal lo te hi engting in ti chin kan sel alang bin in sel de ubek ti na ni mo tlom lua po om lovin tlom lua po om lovin kan in sel top chuanin hetianga in pho na te in thut na te hi
har sat na tin tok vem tok em lo in zor hun chung na hi chuan mo chuan in tlai var tot nge bui keng dei var to pa ai achang chuan hei puan nuam kan tiang chi te hi kan keng ve mo pakhatang te mi kan chua deuh te chuan hei kan dawh kan chungah te kan han mu ve lop a chuan atang puin enge in chal chat ni te a om ve om ve in hral that ni te in hral har ni te hi om ve zir top zan nge rin ni jing tam zo kang zing lam pang hi tam jok long mo le bazar hi an tam deuh zawk a zinga hi na hi chuan mo zan lam ai hi chuan chuan in thlai te hi nangmah thar nge in khar chhawn kan keimah ni thar hian ni deuh tlang puia hetilai kan thlen hian tle manga zawng te hi chu han khar chhawn ve neuh te chu kan nei ve tho ma se kan keimah ni thlai thar hi ni tlang pui nang lai ho hi chuan mo chu kan lo me i lo in chal chiu don nia o